Awle tunah hian Synod Campus Ministry buatsaihin subject pawimawh tak mai chhungkaw din chungchang sawihona hun kan rawn hmang dawn a. Synod Campus Ministry hian tunlaia kan tleirawl leh thalaite Zawhna chhanna dik tih lehkhabu hei hi kan buatsaih a. Hetah hian topic hrang hrang pakua tunlai kan thalaite mamawh chungchang sawi a ni a. Chu chu a bu ringawt lo hian a sawi hona te pawh nei ila, mithiam bik te hengah hian sawm ila tiin ruahmanna a siam a. Tun tumah hian chhungkaw din chungchang Kan rawn sawi ho dawn a, helaia kan sawi hona tura kan panel member te kan hmelhriat tir ang a. Hei ka bulah hian Rev. Doctor Lalawmpuii Hauhnar, Aizawl Theological College a Associate Professor a awm a. Ani hi hemi chhungkaw din chungchanga kan paper ziaktu hi a ni. A dawt lehah hian Rev. R. Lalengzauva A awm a, ani hi kan Pastor Senior kan Minister pension tawh a ni a, tunah hian Bethlehem vengah khawsa a. Vawiina kan sawi ho tur chhungkaw din chungchang, pianpun chungchangah phei chuan tunlaia Kohhranina kan chhawr tangkai em em leh helama mit thahnem ngai a ni. A dawtah hian Pu Bi Lalrinhlua A awm a, ani hi Am Veng North Kohhrana lawi a ni a, tin sorkar lamah chuan Economic and Statistic Department-a Director ni lai a ni a. Vawiina kan sawi ho tura technical tak pawha thil chiang taka sawi thei tur te zinga mi a ni. Chuan a chhak berah khian Upa H Liantluanga awm a, ani hi Synod Campus Ministry Committee member tanglai a ni a, Chhinga Veng Kohhran Upa a ni a, Committee aiawha helai lo tel a nih bakah vawiina kan sawi ho tur chungchanga mi tangkai tak tur a ni. Tichuan hei kan paper ah hian kan paper ziaktu hian Chhungkaw din chungchang a rawn sawi a, chhungkaw awmzia te tin point hrang hrangin then a ni a, Mizo te hi kan piang pung tlem ta em em mai a, heng te hi enge a chhan tih te chiang takin a rawn sawi a, Mizo nula tlangval kan inneih hun bi kan kum te pawh hei chiang takin zirchianna atang ten a rawn tarlang a, engtin nge Mizo te hi kan pian pun anga chhungkaw tha zawk engtin nge kan din anga, engtin nge Mizo hnam te hi kan dam khaw chhuah ang tih kha vawiinah hian kan sawi dawn a. Chuan hawi chuan rilru pawh ngaithlatu ten lo pe ila a tha awm e. Tichuan a hmasa berin kan paper ziaktu Rev. Doctor Lalawmpuii Hauhnar kan sawm anga kan sawi ho tur sawi hawnna te chhungkaw awmzia te A tul a tih ang ang te min han sawi hawn sak turin i sawm teh ang. Le hei, chhungkaw din chungchangah hianin sawi tur a tam hle mai dawn a, amaherawhchu kan moderator in a sawi ang khan chhungkaw awmzia atangin bul kan han tan ang a. Hei chhungkua kan tih hi a hun leh hmun a zirin kan hrilhfiah dan hi a inang lo khawp mai a. Amaherawhchu keini hoina tun tuma kan sawi hona leh tin kan sawi zelna turah te pawh a min kaihruaitu tur ni awma kan han ngaih deuhah chuanin chhungkua chu Pathianin mihringte nun hona atana awmze ril tak leh chhan tha tak neia a din hi a ni tih hi a ni a. Hemi a hrilhfiahnaah hianin a bulpui, chhungkaw bulpui chu Pathian a ni tih kha a lo lang nghal a. Chu chu Bible behchhana kan sawi a ni nghe nghe a. Mihring amah chaw a awm hi a tha lo ve, amah tanpuitu tura kawppui awm mi ka siam sak teh ang tia Genesis bung hnih chang 18 a kan hmuh kha. Pathianin chhungkua a din a ni tih tarlangtu tha tak mai a ni a. Tin thuthlung hlui chaw a ni lo a, thuthlung thar lam te pawh han en ila. Efesi lehkha thawnah chuanin lei leh vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan tih te, Tin, chhungtin hian puipa an nei theuh a, amaherawh chu mitin reng puipa erawh chu Pathian a nih thu te Hebrai lehkha thawn lamah te pawh kan hmu a. Chuvang chuanin a bulpui Engkima a bul tumtu chu Pathian a ni tih kha a ni phawt mai a. Chhungkua kan sawi hian Pathian siam a ni tih kha a chiang ta em em mai a. Tin chu chu mihringte tana siam a ni tih kha a lo ni leh ta a. Mihringte tana siam a nih avangin kha chhungkuaah khan mihringten tih tur pawimawh tak mai an nei a. Genesis vek kan en leh chuan bung hnih chang 24 ah chuan, Chuvangin mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang, tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang tih kha kan hmu a. Chhungkua insiamnaah hian kalsan tih te, vuan tih te, tisa pumkhat tih te kha a lo lang a, chu chu inneihna sawina kha a ni ta a. Inneihna atangin chhungkua kha tikhan ṭan a lo ni ta a. Tichuan chhungkua kan han tih kha a lo awm ṭan ta a, an nun dan phung kan hrilhfiahna turah chuanin nichina definition kan sawi tawhah khanin Pathianin mihringte nun hona tana din tih kha a ni ta a, nun hona tih lai takah kha pawimawh leh ta a ni. Chhungkua hi cheng ho satliah kan ni lo va, hotel ah te mi an awm ho a, an cheng ho ve tho va, amaherawh chu chhungkua an ni hran pa lem lo a ni. Nun hona a nih chuanin kan nun peng tin reng mai kha a inzawm thuk bik a, Pathianin a cheng ho a, cheng ho satliah mai ni lo a nun ho tura a buatsaih te kan ni a, chu chuanin chhungkua kan hrilhfiah dan turah pawh kan rilru kai hruai zel sela tih te kha rilru ah a awm a. Hei Hebrai tawngah te Greek tawngah te chhungkaw sawina thumal chi hrang hrang an nei a, chung chu a chipchiar a sawi kha a tul hran lem lo ah kan ngai a. Hei Bible kan han thlir hianin chhungkua Pathianin a din chhan a hi sawi tur a tam hle mai a, point panga lekin kan sawi lawk ang a. A hmasa berah chuanin chhungkua hi Pathianin chhandamna hna thawh chhuahna atan a din a ni tih hi a ni a. Sap tawnga an sawinaah chuanin soteriological purpose an ti a. Pathianin a chhandamna hna thawh chhuahna kawngah hianin chhungkua hi hmanrua a hmang a ni. Chuvang chuanin chhungkua hi a pawimawh hle mai a, Bible hi chhandamna chanchin a ni tih ten an sawi thin a, chu chhandamna chanchinah a pawimawh lai leh Pathianin a hmanrua a zuk thlana chu chhungkua a ni tih kha a ni a. Tin, a pahnihnaah chuanin chhungkua hi Pathianin mihringte inthlahpun zelna atana a ruat a ruahman a ni tih hi a ni leh ta a, procreational purpose tiin sap tawngin an sawi a. Chhungkua Pathianin a ruahman ang ni lova Engtin emaw ngaihtuahna thar changkang zawk ni awm taka tunlai khawvela an rawn sawi ang chi te hi i han ti dawn ngawt ta ila mihringte kan pun theih miah lohna tur ang chi te pawh a lo ni a. Pathianin chhungkua hi mihringte kan lo inthlahpun zel a he khawvel kan luah zelna atana a lo ruahman a nih avangin a pawimawh hle a ni tih kha a ni leh ta a ni. Tin a dawt lehah chuanin chhungkua hi Pathian leh mihring inlaichina fiah taka tarlanna a ni leh ta a. Pathian leh mihringte kan inlaichinna hi pa leh fa inlaichinna ang ten Bible-ah hian tarlan a ni thin a. Chuvang chuanin mihring chhungkua kan han awm ho hian Pathian leh mihringte, tin Pathian leh thil siam dangte inlaichinna pawh hi kan hriatfiah theih phah thin a ni. Chuvang chuanin Pathian leh mihring inlaichinna fiah taka tarlanna atan Pathianin chhungkua lo din a ni tih hi kan hmu leh ta a. Hei hi sap tawngin demonstrative purpose an ti a, thil fiah taka rawn tarlanna atana Pathianin a din a ni tih kha a ni a. Tin a dawt lehah chuanin chhungkua hi inzirtirna hmun atana Pathianin a din, thutak kan inhlanchhawn chhoh zelna atana a din a ni tih hi a ni leh ta a, chu chu educational purpose an ti a. Bible-ah hianin chumi chungchang sawina chu a tam hle mai a, Deuteronomy bungrukah khanin fiah tak mai kan hmu a, Juda hoten chhungkua a an lo inzirtirna thin Shema an tih kha fiah tak maiin a awm a ni. An nu leh pa ten an fate uluk taka, regular taka an lo zirtirna tur thu kha kan hmu a. Chutianga chhungkua a awm loh chuanin regular taka, fel taka, awmze nei taka inzirtirna kalpui kha a lo harsa thin a. Chuvangin thutak kan inhlanchhawn a, inzirtirna tha kan inpek chhawn chhoh zelna atan chhungkua chhungkua hi din a ni tih kha a ni a. Tin chu lo leh chuanin chhungkua hi mihring than len zelna atana din a ni, nurturing purpose tih hi an sawi leh bawk a. I mihring hi thanglian tura din kan ni a. I kan awmna ngaiah hian awm reng ta ila, a buaithlak khawp ang kan tih tura Pathianin a ruat tam tak hi kan ti thei miah lo ang. Amaherawhchu chu Pathianin min ruat anga kan than len hian Pathianin a min dan din chhan ang hianin kan nunga thil kan ti thei thin a ni. Chutiang kawnga min tanpuitu atan chuanin chhungkua hi lo pawimawh em em mai a. Chung thil chi hrang hrang panga te chu tun tumah hianin a sawihawnna a ni bawk a, chhungkaw chungchang a kan han sawi hmasak duh te chu a ni a. Tichuanin nichina kan moderator in a sawi ang khan hetia chhungkaw din chungchang sawi an tul em em na chhan a hi. Chhungkaw din kawngah hianin. Mizo te hianin a hnam pum ang pawhin a kohhran ang pawhin a niang hmasawnna tur leh tih tur hi kan kan ngah khawp mai a. A chhana chu kan chhungkaw dinhmun han en hian harsatna chi hrang hrang hian min tlak buak a, hei hianin kan hnam kal zelah te kohhran kal zelah te pawh a tha zawk kan inzirtir a, a tha zawk kan chin chhuah loh chuan kan hma lam hun hi eng lo a ni tih hi a tarlang tlat mai a. Chuvangin kan dinhmun te hemi paper Ih kan han buatsaih lai te pawhin survey te kan han nei a, ih kha te kha kan han sawi leh lawk ang a, ih Aizawla kan inneih hun hi a tlangpui tal hriat a tha awm ang e aw tih avangin Aizawl Hmar Presbytery chhunga nikum 2024 a bialtu pastor ten mi an inneih tir ho kum kha kan han chhut chhin a. Aizawl Hmar Presbytery ah chuan Bawngkawn bial te, Bawngkawn Bethel te, Leitan bial te, Durtlang bial te, Sihphir bial te, Sihphir Vengthar bial te a awm a, bial ruk a ni. Chumi bial paruka bialtu pastor ten kum khat chhunga mi an inneih tir ho kum chaw rual chu kum 31 leh thla sarih a ni. Tichuanin Aizawl chauh a ni a, hei chu kan lo tih theih avangin thingtlang lam pawh en leh lawk ang kan han ti a, Sakawr Hmuituai Presbytery chhung kan han en leh a, chutah chuanin Lungdai bial te, Nisapui bial te, Bukpui bial te, Nawhlimen bial te leh Saipum bial te bial nga a awm a ni. Chumi bial nga a ni kum 2024 chhunga bialtu pastor ten min inneih tir ho zawng zawng kum kan han la khawm a, chuta an kum chaw rual chu kum 30 leh thla khat a ni. Tikhanin a vel bawrin han sawi taila kum 33 khat inkar bawr velah kan inneih tihna a nia. Tichuanin a doctor hemi medical science lampanga thiam ho te kan han zawt leh a, engtik hunah hian nge hmeichhia hian nau nei se tha ang, engtik hun hi nge tha in tih tih te kan han zawt a. Kum 27 hian hmeichhia hemi nau an pai theihna ovarian reserve an tiin ka hria a, khami kha a tla hniam tan a an ti a. Chumi nia vang chuanin kum 27 an tlin hma hian fa hmasa ber hi chu nei hram sela tha tih te khan lo sawi leh ta a ni. Tichuan han ngaihtuah ta ila kum 27 tlin hma fa hmasa ber neih a that lai khan kum 30 thum khat velah nupui pasal an inneih chauh si a. Chuvang chuanin inneih a fa neih tamna chance kha awm ta lo a ni. Chu chu kan tlem chhan a hi a ni a, kan growth rate hi han en ila nakinah kan thianten an sawi anga chiang zawkin kan growth rate hi a tla hniam nasa em em mai a. Kha kha kan inneih har hianin awmzia enge nei a tha lo zawng khanin nghawng a lo nei thui hle mai a. Tin a innei zat hrim hrim han chhui te pawh khan kan lo innei tam lo hle mai mihring zat atanga chhut chuan chutiang vel te chu a ni a. Tin, a chutianga kan inneih har chhan te, kan inneih tlem chhan te chu han chhut leh taila zirna avang te, eizawnna ngel nghet neih loh avang te leh a chhan dang dang kha awm a khang kha chu nakinah kan la sawi chhunzawm zel tur a te pawh ngai ta ila. Chutiang chu kan dinhmun a nih avangin Bible zirtirnaah hian let leh ila, Bible hian inchhungkua ngaih pawimawh dan te hi inzirtir thar leh ila, tin, chumi Bible zirtirna piah lamah chuan kan hnam nun te, Kan kohhran nun kal zel tur te pawh i han ngaihtuah ila, chhungkaw din chungchang hi kan zir a, kan inzirtir thar leh tul a ni tih kha rilru a len avangin he paper pawh hi buatsaih niin ka hria a, tuna sawi hona pawh hi hetianga buatsaih hi niin ka hria a, khang te kha a thu hma ang deuh ti mai ila a sawi hmasa ber tu ka nihna ah khan han sawi thei chin chu ni phawt sela a tha nge. A lawmawm hle mai kha chhungkaw awmzia te chhungkua hi Pathian din a nih thu a bul chu Pathian a ni a, inthlah pung zel tur kan nih te, tin kan hnam Mizo bik ah te pawh hei kan pian pun dan te, kan inneih kum te fiah takin kan ngaithla a, vawiina kan sawi ho tur hi a pawimawh hle mai a, ih khami atang khan hei a dang dangah chhungkaw pawimawhna te, Mizo te kan pian pun dan te leh Nupui pasal inneih dan chhungkaw din chungchang harsatna te chu chipchiar zawkin kan la sawi ang a, chhungkaw awmzia bik hrim hrimah khan kan hotute hian sawm bik nei lovin han sawi belh duh te kan neih chuan hun hawng lawk ila a tha nge. Inkian vak lovin ti khan a senior khan a senior khan a senior khan nia pu zau ten an sawi ve hrim hrim teh se. Nia, tuna kan ngaithlak ang khanin chhungkua hi a pawimawh khawp mai a, e Pathianin ama tana din tuna hawng sawi hawngtuin a sawiah khan nia a sawi kan belh chhah duh chu Pathian tana din i pianpun kan sawi hunah pawh kan sawi pawhin a nihna takah chuan i Malakia ziakah khan chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni a tia. Inneihna te pawh Pathianin ama tan zel, amah betu tur leh amah chawimawi tur leh amah faktu tur an pun zel theihna tur atan khan chhungkua kha a dah pawimawh em em mai a. Chuvangin mipa Mi pakhat chauh a awm laia a kawppui tura siam pawh kha chhungkua a ngaih pawimawh zia a lang a. A duh chuan Pathian pawhin mimal pawh kha siam teuh thei a vawi kha Adama ang, Evi ang kha. Mahse ngatinge siam loh kan tih chuan inneihna hmanga chhungkua dina chi thlah pawh Pathianin a duh chuan a siam nghal teuh thei a. Mahse a siam loh chhan chu nupa inhmangaihna kal tlanga chi thlah zel chhungkua din kha a ni. A pawimawh em em mai a ni. A chulai te chu kan thawh ang e. Eng a ni Patluanga te. Nichinah khan chhungkua inzirtirna chungchang kha a rawn sawi zauh a, kha kha ka ngai pawimawh khawp mai a, Shema a tih lai taka kha i Pathianina Israel ho hnena a thupek hi thupek ropui ber kan tia, chu chu Lalpa hmangaih tura an inzirtirna. A bik takin Israel mi tun thleng pawh hian an la ni a, hei hi a ngaih pawimawh awm niin ka hria a. Keini ah chuan kan laikeng fa neih deuh mai mai a, nupa ah pawh inchhung ah pawh inzirtir tawh lem loin tunlai khawvel ah hian nia Pathianin a min siam chhan tih lam ai mah chuan Engtin nge kan nun ang an survive ang tih ringawt hi kan buaipui tam ta deuh niin ka hria. Chung avang chuan eizawnna lamah kan kal nasa lutuk a. Chung avang chuan Pathianin a min siam chhan lam theihnghilhin inzirtirna pawh hi kan kal lo niin ka hria a. I inthlahchhawn zelah inzirtir zelna turah ka rilru a awm thin chu enge ni? Kan Pathian kan puipa pangngai kan hmalam beiseina tih Kristian hla bu a awm a. Kan pi leh pu te na an lo biak, malsawmna an lo dawnna, hmasawnna na an lo hman, kan Pathian kan inzirtir zel a, kan inthlahchhawn zel a, kan Pathian ang an lo Pathian zel theihna tura inzirtirna pawimawh tak chu chhungkua hi a ni tlat mai a ni. Chhungkua loah chuan a harsa a, Chhungkuaina lo tanpui loh chuan khawi hmunah pawh sawi mai lah chulai te chu i man a har a ni. Chung avang chuan chhungkuaah mut lai te, kal lai te, thut lai te, khang zawng zawngah kan inzirtir hi a pawimawh tak zet zet a ni tih kha ka rilru a awm ve deuh hlek a ni. Bulu te khan belh ve zawk duh te nei em? A nakinah a tawp lamah ka rawn thual ang e. Awle. Nia hei chhungkaw awmzia kan zir a, a bul ber chu Pathian, Pathian tan tih kha ania. Chu chu mi in a hriat chian loh chuan chhungkaw hlutna kha a hre dawn lo tihna a ni a. Tin, pian pun te pawh kha kha mihring thil tak anga ngaih theih a nih rualin Pathian thuneihna hnuai vek a mi a lo ni tih kha kan hriat chian a ngai kan ti deuh ber a ni maw? Nia. Aw, a lawmawm e. Chumi hriat chianna atang chuan chhungkaw in enkawlna pawh kha a rawn hril vek dawn tihna a ni. Kan chhungkaw administration kha. Chuvang chuan chhungkaw awmzia Bible atanga kan paper ziaktuin a rawn sawihawnna ang khan Pathian in chhungkua din chhan te a ngaih pawimawh zia te vawiinah hian kan hriat thar leh a pawimawh tih kha zir chhuak ila a tha awm e. Ani chuan kan sawi ho tur pahnihna lamah kan kai ila chhungkaw pawimawhna hi tam tak sawi tur a awm ang a, chhungkua atang hian thil hrang hrang kan zir a ni ber mai a, sikul hmasa ber tih te pawn an sawi thin a, sikul te ber tih te pawn sawi a awm a, i khawtlang tha, i hnam tha, Mimal thleng pawhin chhungkua atang hian engkim hi tawng kan thiam hma atang hian kan mithmuh leh beng hriat atang hian naupang te atangin thil hi chhungkua atanga kan zir vek hi a lo nia. Chhungkaw zia tha chuan nu leh pa zia tha chuan fa tha te pawh an nei thin a, chuvang chuan chhungkua hi pawimawh em em mai a. Hei kan Minister Senior Pu Zautea'n han sawi hawng sela tichuan midang pawhin kan sawi belh tliar tliar dawn nia chhungkaw pawimawhna. Hei vawiinah hian chhungkaw lam chungchang kan han mal thlur theih hi a lawmawm ka ti khawp mai a. Keima sawi hawn tur bikah hian chhungkaw pawimawhna an ti a. Nia chhungkaw pawimawhna han tih hianin mimal nun leh nun hona leh a kaihhnawih zawng zawng hi chhungkua hian a keng a ni vek mai a. Chutiang chuan a tlangpui sawi zau loin a mal te tein han sawi tai la. A pawimawh ber tihna ni chuang loin a number khat hnihin han ti tai la. Pakhatna chuan pawn lam leh vantlang zinga nun dan, chet dan, khawsak dan tha inzirtirna hmun a ni chhungkua hi. Khatiang zawng zawng kha chhungkua atanga zirtirna tha awm loh chuanin mi nungchang tha a pu thei lo maw? A dang lehah chuan midangte hmangaih leh inkungkaihna tha nei turin chhungkua hian a zir a ngai. Chu chu chhungkua pawimawh em em mai a. Nungchang tha lo tak nu leh pa atang khan chuan fate pawhin nun dan tha kha an zir thei lo. Chuvangin chhungkaw tha inzirtirna atang bawk khanin fate pawh an lo tha a, khawtlangah, kohhranah, ramah mi tangkai an lo ni thin ni. Chuvang chuan chhungkua hi pawimawh em em mai a, a dang lehah chuan kohhran, khawtlang, ram tana inpek, rinawmna leh tangkai tura inzirtirna, training na hmun a ni. Kan ti tawp mai ni, in a kha, home kan tih inchhung chhungkua kan tih a kha. Tin a paliana chuan mimal tinte mi hman tlak, mi tangkai ni tura inchher chhuahna hmun a ni. Khatiang kha chhungkuain kan chher chhuah ngatinge mi chhungkua hi an fate zawng zawng an fel a an that viau vek mai kan tih chuan an nu leh pa te khan kawng ro an su em em a ni. Chu chhungkaw pawimawhna a dang lehah chuan chi thlah kal zel tur buatsaihna leh vawn himna a ni a, inneihna leh chhungkua din loh hian fa a neih ve thluah mai thei a, mahse khatiang inneihna tel lova chhung eng nge i fa neih kha chu i a enkawl te pawh an har a, Pathian duh dan pawh a ni lo a, chuvangin Pathianin inneihna hmasa ber khawvelah a lo tihna pawh kha chhungkua kha ngaih pawimawh em em vang a nia, chuan chhungkua hi a pawimawh a ni, chi thlah kal zel vawn nunna atan. Tin a dang lehah chuanin Pathian biak inzirtirna hmun a ni, chhungkua hi chu chu naupang nungchangah pawh hriat em em mai a, tin a khatiang khan duh tawk mai la point te tein a pasarihna chuan thil tha ti tura mi tlem zawk lungrual taka insuihkhawmna pawimawh tak a ni han tih khan chhungkua an tum bik te an lo neih chuanin tiang khanin khawtlang entawn tlak khawpin entir nan thlai chin a te pawh aniang an thil tih an hlawhtlin viau a an tan rual chuanin E, chu mite chungkua chuan chutiang chuan an ti an tia mi mi entawn tlakah an lo chang thin a ni. Tin a dang lehah chuan thil tha leh tha lo pawh a lo chhuahna bul chu chhungkua hi a ni kan ti thei ang. Chuvain Kohhran, khawtlang, ram chhiat leh thatah chhungkuain awmzia nei thui hle a ni. Chu chu mi pakhat thil tih that ringawt pawh khan kawng ro a su a ni maw. A dang lehah chuan mi pakhat chauh pawhin Khawtlang, Kohhran ram leh hnam tan thil ropui tak a ti thei a, mi tha lo pakhat chauh pawhin nasa takin chhiatna a thlen thei a, vantlangah te pawh maw? Khawtlangah te pawh hian misual pahnih khat an awm chuanin a khawm pumpui kha a ti hming chhe thei a, chu chu chhungkua atanga lo chhuak tho a ni. Chuvangin chhungkua hi mi chher thatu a chhia tha a tha lam pawh Kha kha kawng ro a su lutuk a, chuvain chhungkua hi a pawimawh tak zet a ni. A dang lehah chuan chhungkua chu engkim inzirtirna hmun hmasa a ni. Rorel dan maw? Pafik tak chuan an fate pawh rorel dan leh thusawi dan te pawn thiam ve zel khatiang deuh khan chhungkua chu engkim inzirtirna hmun hmasa a ni a, rorel dan te, hruaitu nih dan te, thubuai rem dan te Hei unau awm diah diah phei chuan unau an lo insual a, nu emaw pa in a mawn rem thiam loh chuanin a vuak ve ve rih ngawt te kha a dik miah lo a, engtin nge niang tih a kha rorelna te kha kha a nia, thubuai rem dan tawng tawng tin kan tawngkam kan pianpui hei Mizo tawng te kan te sap tawng te kan khatiang kan inzirtirna a a Mizo tawng mai pawh ni lovin a tawngkau chhe tawngkam chhuak a hman dan te a mawi leh mawi lo te thleng khan chhungkua atang hian kan inzirtir a pawimawh em em mai a, kan pianpui tawng ngei pawh hi inzirtir lo tawp ila chu kan hre dawn lo a, chhungkua atanga inzirtir kha a ni zel a ni. Tin a tawpna atan chuan sawi tur tam tak awm mahsela tawngkam mawi, tawngkam thlum, Tawngkam hawihhawm, chet dan mawi leh tha zirna hmun a ni chhungkua hi. Tichuan, hmangchang hriatna leh kut themthiamna te pawh a tam zawk chu chhungkua atanga kan ti a ni. Hei mahniah pawhin sawi lut ta ila ka pa chu hnang tah zawng zawng engkim thiam a nia. Kei pawh hian Mizo thil tih chu ka thiam vek mai ni. A kha kha ni tawk mai teh se sawi tur tam tak awm awm e. A lawm awm hle mai. Hei chhungkua hi. A pawimawh tih hi chu kan hre tlangpui a, mahse a pawimawh anga chhungkua a nih dan tur anga in enkawl dan thiam erawh chu a har khawp mai a. Mizo te hian enge tlak chham kan nei a, chhungkua te hian khatiang sawi hawngtuin an sawi ang deuh a, Mi tha ni tura inkaihhruaina lamah te Mizo te hi kan tha tawk em? Tun hma khan hei chaw ei lai te hi chu hmelchhiat lai an tia, nu leh pa ten fa te nungchang tha lo te an zilhna hun tap per pura an inhauhna hun ah te khan an lo hmang a, tunlai finna ah chuan chaw ei laia khatia han inhauh te kha tih loh zawk hi a tha e tih zirtirna te pawh a awm a, hun dang inzirhna tur hmun leh hun dang a awm an ti a. I tun hma nu leh pa tena an fa te an enkawlna ang te kha tunlai mite hian kan pha ta lo deuh nge? Kan vantlang nun hrim hrim te hei tunlaiah hei tleirawl mi tan ka hnawk ang em, hnawk lo vang em tih pawh ngaihtuah lo tin a hu ho va, han insual ta luih luih mai te a hmuh tur han viral tam tak a awm a, tin mi motor te lo su a tlan bo daih te a Mizo zia lo kan tih ang chi zawng zawng hi mi hnam mi rama kan hmuh tur ang hi Mizo ah hian kan hmu tam em em mai a. Heng hi a khawtlang thiam loh nge nia nga chhungkua hian kan inzirtir tawk lo tih te pawh ngaihtuahna a awm thei a. A khang thleng pawh khan sawi kai ila a tha in ka ring a, i in sawi leh diat diat teh ang, sawm bik nei lovin i ti khan sawi zui teh ang chhungkaw pawimawhna kha. U moderator kan sawi nge aw tawi deuh hlekin kan thlahtu ten min thlahtu ten Kristian chhungkua min dinpui a, Kan nu leh pa ten Kristian chhungkua min han dinpui a, heti hian nupui fanau te neiin Kristian chhungkua din tur in kan inbuatsaih ve a ni. Keini ang rual kan i chhuan ho te pawh maw, kan generation ho te pawh. Chutah chuan ka lo thlir ve danah chuan Chhungkua hi chhung inkhawm kan nei thei mai a, kan inkhawm tlang thei mai a, tin fianrial te pawh kan nei thei mai a. Ih a hunah chuan room ah te kan inhruai lut a, thu tha inhrilh hun te, ih inzilh hun te kan nei thei mai a. Ih. A sawi hi chu a thei a ni. Amaherawh chu keimah experience ah chuan mahni ah han lut ta ila a mawi lo lem lo ang chu maw. A practical zel a sawi hi tha in ka hria. Zawk daih lawm tikhan. Kan fate nikhua an hriat tak tak hma kha chuan thu tha kan hrilh a an zawm mai a ni. Amaherawh chu Nikhua a rawn hre chho a, chutah chuan thusawi ai mah hian kan nungchang, nu leh pa nungchang hi an thlir tih hi a takin ka hre tawh a. Eng anga thu tha pawh sawi ila nu leh pa hi Entawn tlaka inchhunga kan khawsa zia, kan tual zau nun leh khawi khawi emaw kan khawsa zia hi kan fate hian an man vek. Engmah hmuh hmai an nei lo. Chuvang chuan sawi chu kan sawi tur a ni. A theih anga tam kan sawi ang. Amaherawh chu pawimawh kan tih tak ber chu chhungkuah chuan kan nun hian thu sawi rawh se tih hi ka thinlungah chuan a au ring khawp mai a. Back to the Bible kan tih ang deuh hian back to the family hi ti ila chhungkuaah kan dam phawt chuan Khawtlangah kan nitin hnathawhnaah kohhranah leh ram kan hruainaah hian kan hlawhchham ka ring lo. Tuna Mizoram nge chhan leh ram hruaina a tu ka tih chhan ni lovin Ram hruaina kawnga kan nge chhan tam tak hi chhungkaw nget vang ning ka hria. Thil to bul ti mai la society in nghahna a nia kohhran pawh hi chhungkaw kal khawm ringtu kal khawm kan han ti rual khan ringtu chhungkaw ho kal khawm kha kan lo ni leh ta a chuvang chuan kawng tin reng maiah hianin chhungkaw pawimawhna hi chu sawi tur a awm a tin kan tunlai khawvelah hianin Hei moral reform te kan han tia tunhnai lawkah pawh keini pawh a campaign ten a seminar nei ten kan kal a. Moral reform kan sawi kan sawi te pawh hi khawiah nge a reform chu kan tan ang kan tih chuan chhungkua tan ang a ni. Chhungkua kan tan lo chuanin a zik a thuai a ler a thuai ang kha kan ni leh zel a. Entir nan kan ngaihhlut zawng kan value system te pawh kan ti kan ti a, kan ngaihhlut zawng a dik lo, kan ngaihsak zawng, kan ngaihsan zawng te hi a hei hian in hmasawn na lam a hawi lo chuti khati kan han ti te pawh hi ngaihhlut zawng dik kha khawnge kan inzirtir ang chhungkua a ni. An tet laiin nu leh pa ten an fate an hrilh kerh kerh a ngai a, tin an nun helai tuna kan ngaihthlak tawh ang khanin An nun khanin eng nge ngaihhlut tih hi an hre ve tho a ni. Pawisa ringawt mai nu leh pa ten an zawn chuan chhungkaw hlutna lam ngaihtuah miah lo sum um char char an nih chuan sum um fan nei ngei ngei dawn a ni. Khatiang zel kha a ni a, kan ngaihhlut zawng te pawh hi chhungkua hian a dik a ngai a ni. Tin, hnathawhna kawngah te pawh han ti ta ila, Chhungkua kan inzirtirnaah dikna te, rinawmna te, taimakna te tha takin inzirtir ila, chu chuan khatiang dikna, rinawmna, taimakna ngaisang mihring kha a rawn chher chhuak dawn e. Chutiang mian lo tam chuanin kan ram kan kohhran khanin a lo hlawkpui dawn a. Amaherawhchu chuti lo zawnga kan kal erawh chuanin I harsatna kha nasa tak kan tawk thei a ni. Tunah pawh hianin chumi harsatna chu kan tawk ta mek em ni chu aw tih turin kan society ah hianin harsatna eng eng emaw hi kan tawk mek, kan sawi kan sawi mai a. Social media lam kan thlir phei chuanin thil tha lo hi ah kan insawi siak emaw tih mai tur hian a nia. A tha deuh eng emaw han awm ve a, ngawi deuh hmak amaherawhchu Khatiang eng emaw han awm a, rawn ri hluai mai lah hi kan han ngah em em khawp a. Chu chu nia thil tha lo hi kan inhrilh tawn sup sup mai a, chu chuan kan rilru te tikawi ni te hian ka hria a, thil tha hi a awm ta lo maw tih mai tur khawp te hianin kan social media khawvelah te phei hi chuanin kan khawsa thin a. Chutiang a nih avang chuan chhungkua atang hian a tha lam hi inzirtirin inhrilh tam ila, chu chuan kan rilru te pawh a ti ngil ang a, chumi rilru ngil atang chuan thil tih ngil, thil tih dik a lo chhuak leh ang a, chu chuanin kan nun hona atan khan inrah tha taka rawn chhuah theih te kan ring a, chu a bul tanna tur chu chhungkua a ni tih bawk kha a lo ni leh ta a ni chu ta kha kan han sawi belh mai chu a ni. Chhungkua, chhungkua hi a bikin naupang ah phei chuan chhungkaw hlim thla hi an lo ni tak tak a naupang hi. Hei naupang Sunday school lamah han sawi ta ila, nu leh pa zu in mi zawng ding ro ti ila an ding thap mai a naupang hi chu. Chhung inkhawm nei thin ding ro pawh ti ila an ding leh mai a, dawt hi an sawi mawh khawp mai a. Chhungkawiin a chim chin zel hi naupangah fate ah hian a lo lang tih hi a chiang khawp mai a. Nichina a rawn sawi hawngtuina kan minister in a sawi kha ka rilru a awm pakhat chu. Chhungkua te pawh hi kan tlem ta lutuk a, mihring hi kan piang tlem a unau ah nia, hrisel lohna te malsawmna kan dawnna lam a nih loh chuan thuhran ni se, fa pahnih khat lek nei tan chuan an fate zingah pawh han inremna thu chhe remna chungchangah te midang dawr chungchang te pawh hi an lo zir ve mang lo hi lo ni reng mai a, fa mal tan phei chuan keini Pathian zarah malsawmna kan dawng a, kan fate An han intih buai a, unau inchhang bung phei chuan inkhing tawk khawp a. An han inkhin chang hian nu ber hian e lo ti buai suh an mahnin an inrem dan tur hi an zir ve mai nia a tih hi ka rilru a cham reng mai a, a lo dik khawp mai a. Chu chu chhungkua piang piang tlem lutuk ah phei hi chuan a lo a awm lo thei dawn a lo ni reng mai a. Khang te kha khawlaia an kal hma hauh hian an u te entawn tur, an nau te entawn tur, an nau te awm dan tur An u tena an tih duh dah a, an naute zawng an tih leh zel a chungchangah thleng te pawh hian chhungkua hi a lo pawimawh khawp mai inenkawl danah hian chung chu chhungkua hi nia sikul hmasa ber te an han te mithiamin a dik khawp mai a, chhungkaw chim chin a hriatna leh chhungkaw darthlalang dik tak chu fate lo thang lianah a rawn kal chhuakah khan a chiang em em a ni tih kha kei ka hria a, chu chu chutiang zawng chu niin ka hria a. Chhungkua hi a pawimawh a ni. Chhungkua a pawimawh kan tih rual hian tunlai nichina ka sawi ang deuh hlek bawk tho khan ei leh barah, sil leh fenah, zirnaah, thiamnaah henga kan chawm puitlin ringawt hi chhungkaw hlawhtlinna hian kan ngai ta lutuk deuh a. Chulai taka chu. a ni lem lo a ni. I tunhma khan Bible ah te pawh entawn tur kan hmu a, chutiang chu thawk anga tih hi a tam lo a ni. Chutiang chu i ni anga, chutiang chu i ni anga tih lam ai mah chuan Pathianin a kohna a kal apiang kha a hlawhtling chu ni mai chu lo nia. Nungchang an hlauh si chuan maw? Nia, chulai te chu i Pathianin a min koh dan, Pathian tana kan nun chhana hi chhungkuaah kan inzirtir hram hram hi a pawimawh khawpin ka hria. Nu leh pa, fate tana in leh lo din sak thei ai chuan khatiang in leh lo din thei tur fa hring tih ang chi kha maw? Chulai te chu pawimawh lutuk. Chhungkua hi nia kan kalsan lutuk ta em tih ngaihtuah theih. Ei eizawnna kawngah te thahnem kan ngai a, kan fate tan vek alawm, kan chhungkaw tan vek alawm kan tih laiin an nun kha kan hloh tlat a ni. Mi tam tak chuan heng te hi va thawh chhuah teuh kha chhungkaw hmangaihna ah kan ngai ta deuh tlat a. Mahse he lamah fate nun kha kan hloh si chuan chhungkua kha hlawhtling chuang miah lo a ni. He lamah te pawhin kan than harh chu a tul viau chuan ka hria. Tunah hian keini hi sawi leh ta ila kan duham deuh ila sumdawnna hmun deuh saw kan nia kan awmna kohhran te. Chungah chuan nu leh pa theih pa tawpa ei zawnga chhuak hi chuan fate chuan hlauh tlangpui chu a ni. Tunah hian chin tha lo ching kan tih, ruihhlo kan tih te, tun ang hunah pawh mi hian an ti an tam tawh loh karah a ti han chhui pawh hian chutiang anga fate pawh ngaihsak hman lo, chhungkua awp lum hman lo nu leh pa. A tlangpuiin heng sumdawng kan tih eizawnna a han chhuak tak tak te hi chu Sorkar hnathawkin a ni khata darkar riat an thawk te hi chu thawk tam viau an nia ti mai ang. An nia hi chuan darkar 13, darkar 14 te an che a. Chutiang karah chuan fate han enkawl lehna hun tur pawh i awm lo a ni. Chutiang khawp chuan i sum leh pai a ni emaw eizawnna ah kan kalna lutuk ta hi a pawi a ni. Nia nichina helai kan ngaihthlak zawk ang khan kan ngaihhlut zawng, kan ngaihsan zawng, kan value system te pawh hi kan thlak a tha. Chhungkua zel atanga a inchan hi a lo pawimawh a. Entir nan YMA te, KTP ah te Kohhrana mi tangkai tak tak chhungkua tangkai tum miah lo te pawh hi awm thei a nia. Hnatlan nikhua fak Hlawh em em hei chu a fel mang e, a tlawm ngai kan tih hi inchhungah chuan engmah tih tum lo te pawh kha awm thei a, chhungkua hi kan kal kan nasa lutuk a. Tin, pa te pawh kan nei ang a, nu te pawh kan nei ang a, mi bula nui heuh heuh thei chhungkua ah fa ten an biak pawh a chhang bung hmuk hmuk te pawh kha awm thei a nia. A dik alawm, anmahni nge inpuang te pawh an awm chung chu. Mi laka that te hi kan a pawimawh em em rual khan Mi laka kan that ang chiah khan kan chhungkua te pawh hian tha ve ila maw kan fate tan pawh an thuruk zawng zawng an hrilh ngamna ni tura nel awm te pawh hian awm thiam te hi a pawimawh in ka hria. Hei campus ministry na tum chu zirlai tha mi tha siam hi a ni tawp mai a ni. A tawi zawng kan sawi chuan i mi tha ni tura chhungkua atanga kan tan hi a pawimawh tak zet tih hi Chhungkaw pawimawhna atang hian zir chhuak ila pawimawh. Entir nan kan tuna kan sikul naupang, college naupang zawng zawng hian hna tha an nei vek dawn lo, sorkarah hna an nei vek dawn lo. Dawn chuang lo. Mahse chutiang rau rau an ni chung chuan sorkar hna hmu lo mahse eizawnna nghet nei lo chung hian i mi tha takah a chhuah theih chuan mi hnawksak a nih loh hrim hrim khan hlawhtlinna pakhat chu ni tawh tho tho a ni. Lali chuan a ram leh felna zawng hmasa zawk ru a ti ang deuh khan maw? Chu chu chhungkua atanga chan hi chu a ngai khawp mai. A pawimawh tak tak chin bak hi chu nu leh pa hi inah awm tam ila kan fate tan hian biak theiin rawn theiin an harsatna te pawh sawi theiin an lawmna te pawh sawi theiin an tana a sap tawng takin han sawi ta ila a available reng thei hian awm ila a pawimawh ka ti khawp mai. Hei pawimawh tak zet hei questionnaire kan han siamah pawh hian an harsatna nu leh pa hrilh ngai lo hrilh ngam lo hi za eng emaw zat hi zirlai zingah pawh hian an awm a ni. Nu leh pa mi hran tlat kha. Nu leh pa te laka an harsatna puang lo a kha maw? A dik khawp mai. An nu leh pa ten in hawn loh vang te pawh aniang a. Khang khan khawiah maw in hrik thlakna tur khan va zawng a ni. An thiante bulah ten an va inhri thla a, an harsatna ten va puang a. An thiante khan thurawn tha an lo pe vek si lo a, then chuan ha tiang te chu zu in la thawk mai ang han ti zawng a, a tha lo zawng a infuih te pawh kha awm a nia. Kha kha nu leh pa hmangaihtu tena thu tha an hrilhna tur kawngka hawn loh te kha a lo pawi em em mai a maw. Chhungkua ah kan let leh hi chu ngai a ni. Back to the family kan tih kha maw. Kan luhchilh thar a tul khawp mai hei ka rawngbawl a ka kalna pawh hian ho mai mai kan ti. Mikhual chu kan chibai thei, inleng pawh kan chibai thei. Mahse nupui pasal fate pawh an an khawi lo kal tur pawh kan chibai leh hlei thei mang si lo te i zir thar ang u ka ti a maw? Pa ho pawh pawnah khan an chhuak a, mi chhungkua mi member pawn a kal te in tho tha em kan han ti a. Nupui te bulah chuan tho tha em kan ti leh duh bang lo te ra. Khang kha zir thar a ngai khawp. Zir chu ngai khawp mai. A ni aw. Lai kha kalsan dawn ila a dangah kal dawn ila. Hei chhungkaw pawimawh zia kan sawi chho a, sawi zawh sen tak tak chu ni lovang a. Chhungkua awm tur chuan pian pun a ngai a ni. I kan bat ret te i Mizo te hi eng nge tuna kan dinhmun hnam dam rei tur kan ni em? I khawvel awm zelah hian Mizo te hi la survive thei tur, la dam khawchhuak thei tur hian kan la piang zel em tih te pawh hi a hremi kan awm bawk a, hei kan Economic and Statistic Director Pu Bila Rinhlua Pu Hlute a sawmila inthlahrung lo deuhin i Mizo tena kan hriat tur pawimawh a tih ang zawng zawng a kha min han hrilh sela kan pianpun dan te chumi na kaihhnawih sawi duh a neih te pawh kha han sawi sela bul han tan teh se. Awle. Mizo te kan pian pun dan tlangpui han tih khan Mizoramah hian Mizo vek kan awm lem lo va. Mizorama cheng te kan pian pun dan tlangpui tih zawngin kan ber mai ang a, amaherawhchu a tam ber chu Mizo hnahthlak kan ni tho tho a. Kum 15 liam ta vel atang khan han thlir kir ta ila. Kan pian dan hi a kum tel hian kum tin hi sing thum hi kan kai thei lo reh reh a ni. Kan civil registration system record atanga hen en hian 2023 thleng khan sing thum hi kan kai thei lo. 2024 record hi chu la finalize lo a nia, la sawi thei dinhmunah pawh kan ding lo a. 2000 bihin kan piang a, 3000 han hnaih ve dawn dawn 2070 chho te pawh han ni chho mah ila, 3000 hi kan pha hlei thei lo a ni, kan pian dan hian maw kum tin hian. Tin, Mipa hi kan piang tam a, Population Census 2011 Population Census hnunhung ber kha kan hriang a. Khata kan en chuan mipa 1000 zelah hmeichhia hi 976 an piang a ni. Tin, Population Census kan Ministry of Home Affairs lam hian an la rawn tin tuah chiah lo avang hian Civil Registration System record 2023 en hian mipa 1000 zelah hmeichhia 931 piang ang kan ni. Chawh rualin a nih chu. Tin, Population Census te pawh ti hian kan Pu Modi-a hian a sawi chho a sawi chho a, 2021 a nei tawh tur kha kan nia. Projection hian, mathematical projection hian kan kal kan kal a, amaherawh chu kha kha i a tak tak a ni lo va, inchhiarna tak tak a ni lo a, formula hmanga tih a nia. Tuna kan thu hriat thar berah chuan 2026 chho velah hian khawi khawi ah maw chuan an tang a, an tan ang a, hnih sarih chho velah chuan India ram pumah tih te pawh thu thar te chu kan han hre leh a, a kha kha chu dah tha ta ila. Kum tina kan pian pun dan entir nan nikum hmasa leh nikum nikum leh kumin khatiang pian pun dan han en khan a tla hniam deuh zel mai a. Amaherawh chu 2019 khan a rawn pung chho tan ta a kan pian dan. Amaherawh chu sawi tawh ang khan 3000 kan kai thei lo kan tih kha maw? 19 hnu lam khan pung si mahse a punna tam si lo khan kan kal zel ta a ni. Tin, pian kan sawi chuan thih hi kan sawi tel a ngai hrim hrim ta. Kan thih dan te pawh hi sawi tawh ang khan kum 15 bawk kha han thlir let leh ta ila. Umm. Kum khat a ti hi 6000 chho 6500 tih vel te kan ni ta. Amaherawh chu Covid a rawn leng chho a, enge hei chu zirchian ngai tak phei chu a nia. 2021 khan 8000 kum khatah 8000 chuang kan thi ta a ni. Chuan 2022 ah 8500 chuang kan thi ta. 2023 kan record hnunung berah 9000 kan kai ta a. Khatah khan kan ngaihtuahna te pawh lo hmang ta ila. Hei a number hi a chat a han sawi chuan hun a heh lutuk a, ka ti zawng khan kan sawi mai a ni. Chuan mipa piang hi hmeichhe piang ai hian kan tam zel mai a. Tin, a dawt leh chiah a pawi ta em em mai chu mipa thi hi hmeichhe thi aiin kan tam zel bawk. Hmeichhe ti, hmeichhe thi let thawk deuh thawi hi kum tin mipa kan thi thin a ni Mizoramah hian maw? Chu chu ngaihtuah la sen ngai tak a nia i in ri ruat thiam maiin ka ring a, kan Zoram khawvel bikin thalai te ah kan thih chhan tam ber hi hemi chawkawng leh a kaihhnawih natna digestive system diseases kan tih hetah ka chhung hrawk ril pum chuan hetah tai thin khatiang chawkal kawng kha a ni ber mai. Kha kha kan thih chhan tam ber a ni. Chuan mak ve leh deuh chu 2020 Covid intan kum khan Mizorama a rawn luh tum khan kan thih chhan kha circulatory system diseases mauh mai a. Chu chu kan hriang a BP sang te, heart attack te, stroke te, kha covid lai te kha chuan inah kan awm deuh tawp a, ih eng nge ni a kohhran ang te, a sorkar ang te, a company a dawr ang te chuan kal hun te kan insiam a tikhan kan awm awl a ni. Eitur kha kan inla khawm a, eitur hrisel lem lo te kha kan ei a, tin tih loh tur tur te pawh awm awl chuan kan tih nasat hlawm ka ring. Kha vang khan 2020 Covid rawn luh khan kan tih chhan kha chawkawng lam ni loin BP sang, stroke, heart attack khatiang ang chi kha ni tlat mai a. Tin, nakinah te pawh la sawi zau theih zel ang a. Kan thih chhan tam ber khan tih khan zu, drugs hi kan tin zawn lo thei lo vang a. Amaherawh chu hei committee eng eng a emaw engemaw kan han tel ve thin a, zu leh drugs hi kan target deuh ngun mai a, vaihlo leh a kaihhnawih zuk leh hmuam hi chu a kan dah tha deuh then hian ka hre thin a, meizuk te sahdah hmuam te tuibur sikhar kan tih te kuva tin kan ei leh in uluk lo lutuk thau kan ei nasa lutuk mawm kan ei nasa lutuk thlai kan ei tlem lutuk maw tin buh tha kan ei nasa lutuk khatiang ang chi te pawh kha ah kohhran leh khawtlangin a thlir dan reh reh ah hian zu leh drugs hi kan ngaisual bur a. thil tha pawh a ni lem lo bawk a. Amaherawh chu zuk leh hmuam, ho leh a kaihhnawih leh ei leh ina insum lam hi i kan hlamchhiah deuh a, heng te chu thlarau nuna khawih hleinem tih hi kan ching deuh tlat mai a ka tel ve tawhna chinah hian. Amaherawh chu han chhut han chhut ta ila kan statistics record ah bawk hian Mi thi report kan han dawn hian publication in a chungah hian eng nge an chin thin tih te hi kan tarlang thin a ni. System ina a rawn siamah hian an chin than hi meizuk te tikhan zu in te kuva ei te chi hrang hrang kha a ni ve tlat mai a ni. Zu leh drugs piah lamah hian kha kan sawi ang chi kha kan thihpui nasa tih hi chu a chiang reng tawh mai a. Chuvang chuan ka thlarau nun a khawih buai lo han ti thin mah ila hei inhriang a, bial inkhawmpuiah te Presbytery-ah te Tin, Synod em te chu ka la inkhawm ve lo a, keini layman tan chuan inhriang a, mihring a tih buai zia chu chawhma inkhawm han bang ta. Biakin compound gate hawng rawp a, cigarette phawrh sup sup mai ni, sahdah hmuam sup sup mai ni, kuhva ei sup sup mai ni. Kha khan eng nge entir chu? Inkhawm a rei deuh phei chuan Pathian thu kha rilru a lut tawh lo re re ang. Sahdah hmuam chakna, meizial zuk chakna maw kuhva ei chakna hlir khan kan lo khat tawh tihna a ni ta. Tin, Bible te pawh han sawi ve ta ila, ih. Pathian in kan ni a, chuvang chuan zu leh drugs a insum piah lamah vaihlo leh a kaihhnawih zuk leh hmuam leh ei leh in luat tukah hian Pathian in hi kan vawng thianghlim ve dawn lawm ni tih hi ka rilru a tla na em em mai ni. Kha ka chu kal pel ta ila i Kan fahrin dan te pawh hi i han sawi ta ila, kan fahrin danah hian National Family Health Survey kan tih a, hemi kan Government of India Ministry of Health and Family Welfare hian i survey a nei thin a state kan tan hian. Survey hmasa ber sangkha zakua sawmkua pahnih kua thumah khan i Mizoram hmeichhia chhul inhawn that lai chu chu kum 15 atanga kum 49 maw i fertility rate a that lai i chawh rualin Mizoram hmeichhia te hian i fa kha kua hnih kua thum khan 2.3 an hring a ni. Kha kha pahnih anga ngai ta ila statistics hi chu mak khawp a average ah te han chaw nih hi chuan round up pawp pawp lo hian a point te hian a rawn dat a pahnih point pathum kan tih chuan pahnih anga ngai ta mai ila kua riat kua kua khan pahnih point pakua a nia kan han kan nau hrin dan an pung leh hret a sanghnih panga sanghnih paruk khan pahnih point pakua a ni leh ta kan la I kalmar ang reng viau a, sanghnih 15 sanghnih 16 khan pahnih point pathum a tla hniam ta a ni. Sanghnih 19 sanghnih 21 khan pakhat point pakua a tla hniam ta deuh dawr mai a. Mithiamten an sawi dan chuan demographic economics, demographic statistics ah chuan ram hi ram mipuite hi ral lo a, hetia an inban let chho a, mihring ih ram leh ih a mipuite an dam khawchhuahna tur chuan hmeichhia ram chhunga hmeichhia ching leh pasal nei lo sawn pawh pawm lo ti mai ang tawngkam mawi lo ni lo sela. Khatiang te nih ngawt loh chuan thihna leh pem chhuak te chu lo dah tha ta ila. I hmeichhia pakhat hian fa hi 2.1 theuh emaw a aia tam emaw an hring ngei ngei tur a ni tih a ni. Chu chu 2.1 tih te pawh kha pahnih emaw aia tam emaw a khan i lo hrethiam ta mai la. Chu chu i economic term chuan replacement level fertility an ti a. Chutah chuan ngaihtuahna thui tak sian a ngai ta. Nakinah kan la sawi ho dawn a, tlak zep a harsat tawh takin helai kan belh leh zuai ang a. Khatiang kha kan dinhmun a nih vang khan ram hrang hrang hian harsatna an tawk a, tun mai ni lo. An buaina hi rei tawh a ni. Japan te tin Western European lamah te ram hrang hrangah te hian hei ageing population kan tih hi inhria ang a, ih thalai piang belh awm tawh mang si lo, hnathawk rual awm tawh mang si lo, ih tar hrisel si pitar putar hi population a sang em em mai a ni. Chutah chuan hna an thawk thei tawh bawk si lo a, thalai hna thawk tur an tlem tawh bawk si a, ih khawvel ram hrang hrang hi an mang ang tawh a ni. Chutah chuan chutiang chu kan thlen loh nan ih hetah hian kum 14 thleng hian ih hnathawk Rual a ngaih kan ni lo ta a mihring hi. Chuan kum 60 leh a chung lam pawh hi hnathawk rual a ngaih loh, non-working population a ngaih kan ni ta a. Amaherawh chu kum 15 atanga kum 50 pakua hi chu working population, hnathawk tur a ngaih kan ni. Eng hna pawh ni se, a hniam emaw a sang emaw chhungkaw chawm thei tur a ngaih kan ni. Chu chu han ngaihtuah ta ila ram hrang hrangina an harsatna chu hemi kum 60 chin leh a chung lam hi an tam em em mai a. Nau piang an tlem a, thalai hnathawk thei rual an tlem a, chuvang chuan ageing population kan tih ang kha an hmachhawn a. Ram hrang hrangah khawchhak lamah te khawthlang lamah te amaherawh chu Mizoram hi hetia pawng pawh han sawi ngawt theih hi a ni lo a zir chian a ngai a MZU lama kan hotute nen pawh keimah pawh hian zir chianna hi ka bei ve mek a kum li kum nga lek zir chian chi ni lo a kum 20 kum 30 te thlir a ngai ta a. Kan trend, kan hawi zawng ih kan kalphung ka thlir ka thlir hian keimah pawha excel sheet a kan exercise chinah pawh hian kan hotute nen chuan a tak tak chu analysis a tak taka hetia han ih statistical tools hmanga han tih kha chu Kan la nei chiah lo va, mahse roughly a tlangpuia ka zu hmuh dan chuan Mizote hi tuna kan sawi ang khan ṭan kan lak chuan ih kan chin ṭhan te kan sim a, eng nge ni chin ṭha zawk kan nei a, nupui pasal inneih te kan chin a. Fa neih tam lam te kan uar a, harsatna te chu thil dang a ni, Pathian thu thu a ni. Ih fa neih te pawh hi kan thu a nih vek lo va, Pathian thu a nia. Ih khatianga theihtawp kan chhuah chuan Mizoram dinhmun hi a la hlauhawm re re lo. Amaherawh chu kan kalphung hi a fuh lo va, Kan khaw loh zel chuan ih Japan ina a mang anna te, Europe ram hrang hrang ina an mang anna te hi tun atanga kum 20 30 ah chuan tuar ve thei reng kan ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Tichin kha kan duh tawk phawt ang aw. Fimkhur. kan harh chhuah hrim hrim chu ngai inven a ngai a ni chu maw? A pawi a thlen hmain kha kan ngaithla a, kan pianpun dan te, kan thih dan ret te tlangpui kan ngaithla a, tin kha mi na nghawng kan ei leh in te, tin kan mamawh tawk exercise kan lak leh lak loh thleng pawhin kawng ro a su tur a ngai la, Mizo hnam hi kan dam khawchhuah theihna turin i khalai kha i vei ngai deuh mai a nia, vawiinah pawh hian sawi belh duh te pawh kan neiin ka ring a, tikhan inhawng leh teh ang a duh apiang tikhan sawi zui ila. Nichin ami replacement fertility kha 2.1 lo ni ta se. Kan thenawm hnai vai a mite kha lo sang hle si ta se, khatiang kha ngaihtuah tel angai em aw tih ka rilru chuan a awm a. A chhan chu ram reng reng hi mihringin kan luah tak tak loh chuan kan ta ti ti mai la, kan ta ni loh hun hi a awm tho tho a ni. Chuvang chuanin khatia a mal ringawt kan en rual khan a bul hnai a mite replacement fertility kha eng zat nge tih kha ngaihtuah ta ila i inthlah pung chak deuh deuh hual vel a awm kan ni Mizo hi. Chuvang chuanin khalai khan kan mamawh chin reh kha sang viauin ka ring. Khami 2.1 tih ai sang khan a kal loh chuan a him tawh lo em tih kha ngaihtuah. Tunah rei chuan khawvelin a pawm hi a ni rih a maw? Fa hmeichhia hian i a dam chhungin fa pahnih emaw a aia tam emaw nei theuh se la, a an nei vek thei lo a nih pawhin chawh rual talin aw kha kha. Tunah chuan hei chu a ding lai a ni rih tlat economic concept chuan maw. Nia, kha kha mithiam chhuh dan a nia. Nia, keini Mizo bikah chuanin pun hi kan mamawh leh zual a. Tin, pakla hisap tak pawhin nuin, nupa pakhatin, nupa kawp khatin fa pahnih kan neih chuan kan aiawh tur chauh, nu leh pa kan thih huna keimahni ang chiah chauh tur kan dah tihna a nia. An lo dam puitling a nih pawhin an dam puitling loh phei chuan keimah chhuh danah chuan Pahnih an neih chuan ngai awh, ngai char char a awmna i pathum tal nei a ngai ka ti Mizo tan hian chuan maw theih phei sela chu ai tam hi nei la. Aw chu mai bakah a nihna takah chuan Pathian in a min siam dan nia hei zirna lam hi chu hei kan zir kan keini pawh zir vek kan ni ta a ni. Zirna tel loh hian a nun theih loh a awm theih loh a khawvelah. Mahse Pathian remruat hi thlir thiam a ngai a, ran pawh I engmah kan dang chuang lo. An thlah theih hun hunah chi an thlah mai a, khawvel rannung dang zawng zawng pawh sangha te pawh thlah lo turin kan siam chuang miah lo. Mihring kan nih vanga i inneih hun te, fa neih hun te bi kan tuk lutuk hi a fuh loin kei chuan ka hria a. I kan kohhran pawhin kan danah kan ding lo tih a chiang a. Thlarau lamah leh Dan zawh kim kan tihah chuan kum 14 ah kan inkhung lut a, mihring puitling kan inti a. Mahse nupui pasal neiah chuan kan inkhap tlat si a. Hei tiang te pawh hi kan reh kan ngaihdan kan tih zau deuh a ngai. Hei tunlaiah phei chuan keimah hriat ngeia chhungkua ka vei avangin ti mai la, min kan hnenah thil engkim an rawn sawi a. Mahniah pawh nu pakhat chuan ka fanu ka tunu hei kumkua hi a puitling daih tawh ti mai ni. I puitling hun pawh hei in hre vek zawkin ka ring a, puitlin hun pawh Pathianin min siam naupan sak zel a, kum kua ah khan a puitling a, puitling tih kha chuan kan hre mai nga maw thisen a lantirna an chang vek tawh a, chuvangin hei pastor innei hmasa te, upa innei hmasa te, mihlui ho khan zir a, kum 16 an nupui kum 16 pastor te pawh an awm a, anmahni pawh kum 17 vel nupui nei an lo tam mai a maw. Upa phei chu kum 16, 17, 18 a nupui nei an lo tam mai a. Chuvang chuan inneih pawh hi kan tih hma loh chuanin campaign vak mai la duh ang chuan a hlawhtling thei lo. Kum 14 a pasal nei te khan lo tam mai a, fa ngah ngah khan lo ni leh nghal a, a dam rei rei an lo ni leh nghal a. Chuvang chuan he mi kan harsatna tak pianpun, kan piantlemna solve tur chuanin nupui kan neih hma, pasal kan neih hma, fa kan neih hma te pawh i ngai. A chu lai te chauh chu kan sawi. Pianpun, pianpun chu kan mamawh tih chu chiang reng mai a. Keini kohhranah sawn han sawi ta ila, keini kohhranah hian dan zawh kim sangkhat zariat dawn kan nia. Kumin a nau piang hi sawm kan tam loh zia chu. Kumin a nau piang, nau kan en hi. Thi aiin tlem zawk mai thei. Sawm bawr vel chauh kan la ni. Chutiang chu kan nia, kan dinhmun dik takah hian tunah hian kan mang an rukna em em chu kan piang pung lo lutuk hi. Tunah hian beginner pawl hi inkhawmpuia intihsiak a zirtir tham hi kan nei mang tawh lo a ni. Beginner leh primary kan zuih chho tan a, junior hi chu tlemin kan la vawng deuh a. Chu chuan thil tam tak a sawi niin ka hria a, Kohhranah hian Kohhran dang pawn nih ve tho ka ring. Beginner tur hi kan phai deuh ta tial tial a ni. Tin nichina a a rawn sawi hawnna a ka rilru awm chu mipa kan piang thahnem zawk a hmeichhia kan piang tlem zawk a tih kha. Kohhran inchhiarna lamah hi chuan hmeichhia kan thahnem zawk a, e inchhiar a nia kha kha chu piang ni lovin hetia a dam ah hrim hrim chuan hmeichhia hi kan tluk lo a ni mipa in. Chulai pawh chu nichina sawi ang khan a date a kha A thihna ah mipa kan thi hnem tlat mai a, productive hemi eizawng rual kan tih, hnathawk rual kan tih thi kan tam lutuk kha ngaihtuahna ti zau khawp mai a, ti thui khawp mai a, chu chu i khawlaia han tih mai mai ah pawh hian hetia chhuna hnathawh hun laia hnathawk rual si khawlaia vei kan thahnem lutuk hi kan sawi kai daih ang a, ram dangah hi chuan Hnathawh hun pangai kan tih zing dar kaw atanga tlai dar nga inkarah khawlaiah thingtlangah pawh hian nula tlangval hmuh tur an awm lo a ni. Aizawl ah hi chuan kan ni lo, kan vei suau suau tham hi kan awm a ni. Chung chu a thawh theih hun lai leh a thawh hun laiah hian aa eng emaw ngaih nei avanga hnathawk thei lo tlem azawng an awm tih loh te hi chu thahnem ngai taka i thawk chhuak tura kan chet pawh hi kan sawi kai daih a nih chu. Heng te pawh hi kan inzirtir chu ngai khawp in ka hria. Pian pun hi kan ngai a ni. Pian loh chuan a pun thei lo a ni. A thi tur kan dang. Saphun ringawt khawm ringawt A thi tur kan dang thei si lo a. A piang lam kan dang bawk si a. Chuvangin. Tin kan chhe kan chhe vel a mi na min rawn nek thei a kha. Chhe vel a min min rawn nek tih lai te kha ni ching khan an sawi zauh a. Europe ramah te chuan tun hmain nia mihring an han pung tak tak kha chu ram than zuan a Khawthlang ramah te, Australia ramah te khawi khawi a maw ram hneh chhuh tur an zawng a. Tunlaiah chuan kan chheh vel a mite hi chu chutiang chu ni tawh lo a, ram tha han zuan tur pawh an thei lo a, chung avang chuan a sirah hian an rawn luang liam chu ni ber mai a, min rawn luan hnan kha chuan min nek anga nakinah kan ral mai dawn chu ni chiang. Chu chu an rawn overflow lai taka hi kan tih ve theihna tur chu kan pianpun lo kha chu tih ngaihna vak a awm lo. Kha kha a ni ber mai. Tunah pawh Assam sorkarin dan lova lut kha eng emaw zat kha tih luihna hmangin an state atangin chhuah tir a maw? Engzah nge rawn lut ruang tih pawh kan hre lo va. Kan luah ve si loh chu indan sen hi Indan sen a ni lo. A ni dawn lo tih hi lang reng mai a maw? Mizo kan nia, Kristian kan ni bawk a, kan thlir dan kha a Kristian kha a ngai bawk a. Chumi nih chuan kha kan hotute nen han sawi te pawh kha engatinge mipa a piang zelah an tam kan tih chuan Pathian chuan pung zel turin chi thlah zel turin a ti a, mipa ah pawh chi chi te pawh a dah tam bik a maw? Fa neih theih hun pawh min pe tam A ni lo mi? Kum sawmnga kan kin mai lo ni lo mi? Khang atang thleng khan Pathian remruat leh chhungkua siam lamah khan thahnem a ngaihzia hi kan hriatpui a ngai a Hmeichhe maw? chance kha tawi deuh hlek a maw? A tlangpuiin a ni vek chuang lo Mipa kha. chuan kum sawmriatah te pawh an la thlah thei a, hmeichhia chu chutiang chuan awm lo a, sari te a bik a pek an nih loh chuan maw? Nia khalai kha sawi zauh sen tak tak chu ni dawn lo va, campaign na te kan la sawi zel ang chu. I nia hnam dang i te chu kan sawi phak an ni lo vang a, tin kohhran in inkaihhruaina dan fel tak kan nei a, tin sorkar pawhin an nei a, khalai kha sorkar dan va bawh chhiat ngawt theih loh chin te pawh kha a awm a, engpawh ni sela sorkar leh kohhran ina a phal chin chhungah khan piang pung tura A nupui pasal nei rual nei thei te chuan inneia pian pun lam kan hawi hi kan hnam tan, kan sakhaw tan maw, kan Kristianna atan chanchin tha hri zel tura hnam dam rei nihna turin pawimawh a ni tih hi chu hriat tlan chu a ngai a nih chu. Tikhan A dangah kai ta ila chhungkaw din kawnga harsatna kan tawh te leh a chhan an sawi ho dawn anga upa tluang an han bul han tan sel a, hei nia an han kan hria pianpuna tul zia te pawh kan hria nula tlangval innei rual te pawh inneih tum lo te kan awm thei a tum lo han ti ila. I midang ina hei chu nupui pasal te pawh nei se kan tih hi inneih tum lem lo tha lai vei suau suau hi kan ngah khawp mai a. I heng te pawh hi enge chhan niang, enge kan harsatna ber niang tih te kha i sawi fel dan te a awm em tih kha kan sawi tur ber chu nih hmel e. Pu Tluanga'n an ṭan se la. Chhungkaw din tih chungchang kha harsatna kan tawh theiah chuan Chhungkaw din tur chuan inneih a ngai phawt mai a ni. Kohhran tawngkam takin. Chuti loa chhungkaw dinna dang kha kawng dang a awm lo a ni. Chumi tur chuan nia inneihna kha a pawimawh lai tak chu nia. Mahni han insawi ta ila, mahniah kan fanu kum 18 a tlingah ka lawmpui khawp mai a, ka chibai a ni. Mahni fanu te ngei pawh ni sela. Tunah chuan pasal i nei thei tawh, i neih duh nih phawt chuan Eng ang mi i nih leh eng hna nge i thawh tih hi ka ngaihtuah lo reng reng. I nei duh nih phawt chuan kum 18 i tling tawh a, sorkarin a remti tawh a, inneih hi ka remti a ni tih ka hrilh a ni. Chulai te chu midang pawh ka challenge duh che u chu kan fate hi nupui pasal nei tur hian kan lo phal lo hi lo ni duh khawp mai a. Chu chu tunlai nu leh pa te ṭan kan lakna a ngaihna lai tak a ni ta a ni. Chhungkaw dinna kawnga harsatna kan tawh hi A bul tanna tur inneih hi kan buatsaih hlei thei lo tlat hi. Nichinah khan nia paper ziaktu khan a rawn sawi thuak a, inneih kan tlem dan te, inneih kum a san dan te a rawn sawi a. Chung laiah chuan kan innei har a ni. Chhungkaw din hi chhungkaw din tura inneihna tintuah tur hian A hmasa berah chuan nu leh pa an pawimawh niin ka hria. Nu leh pa ina min zirtirna hmasa ber tih lah min zirtirna tlangpui chu hlawh i neih hma chuan i chawm theih hma chuan a chawmna tur i neih hma chuan nupui pasal i nei lo ang tih hi kan infuihna a ni. A lo dik pawh a dik a, chu chuan eng nge ni tu leh fate Zirna lamah leh hmasawnna tura infuihna tha tak chu ni teh meuh mai a, amaherawh chu chu thu chu kan lo bai hat, kan lo vawng nghet lutuk a, eizawnna kan nei lova, hlawh kan neih loh khan nupui pasal neih loh tura kan ngai ta a ni. Chu chu pawi lutuk a ni. Eng pawh ni rawh se, eng ang mi pawh ni rawh se, nupui pasal neih hunah hi chuan kan tu leh fate nupui pasal nei tur hi chuan kan nawr chu ngai a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Chulaiah chuan i a ri theih pawh ri thei rawh se, ri theih pawh ri thei ang hmiang an bei dawn alawm. Chu chu kan dawn ngam lo a, kan ngaihtuah ngam lo nu leh pa zawk hian. Chulaiah chuan nupui pasal innei tur hian kan tur lo a ni. Chung avang chuan kan han tur lo a, A chawmna pawh a nei lo a, hetia awm ringawt te chuan engtin nge nei ang kan tia, a ni lo nupa han insiam ila, an lo tang a, hmazawnah rinawm tak leh taima taka thawh chuan eng hna pawh hi ei tling vek a ni. Chu chu kan inzirtir thar hi ngai a ni. A bikin hnam dang leh sakhaw dangah te hian kan tluk loh deuh chu. Anniah chuan zirlai an nih lai pawhin hei nupui te tur te an han be ta a, A ni hi chu college ah zirlai ania chutianga pasal han nei ngawt chu engtin nge niang a zirna te an ti a, an inrem siam a, inneih tawh hnuah pawh an zirna an chhunzawm ve leh mai a, keini ah chuan kan ni lo a ni. Chulai tak chu kan rilru ah chuan Mizo mipui tam zawk ina leh Kohhran mi ho ina kan tum danah chuan han graduate ve phawt se an han ti a, graduate an han nih chuan beisei a la lo sang a, Beiseina lo sanga dawt leh kal duhna chumi chu zo phawt sela, zo phawt sela. Kan ti zel a, kan ti zel hian kum an lo upa ta. An kum a lo upat chuan pianpun chu har ta a ni. Nichina kan sawi chiah kha. Kum a lo upat chuan a har lutuk tawh a ni. Chung avang chuan i inneih hma hi, chhungkaw din hma hi a lo pawimawh khawp mai. Chumi tana pawimawh chu engmah kan nih loh lai pawh hian Nula tlangval lai tanga chhungkaw din hi rilrua project a kan neih hi nula tlangval tan pawhin a pawimawh lutuk a ni. Chumi kum ka nih ah chuan pasal ka nei ang, nupui ka nei ang, neih ka tum ang. Kei pawh hi tum dan chuan hnih nga hnih ruk a neih tum ka nia. A bei ve fat fat a, 28 ah ka nei thei hram a. Nei tlai ka inti hle a ni kei pawh hi. Tunlai mi ah chuan sawi ta ila. Tunlai mi ah chuan sawi ta ila, i van la nei naupang em em min ti daih mai ni. Kan hun lai chuan tlangval senior a nupui nei ah khan kan in ngai a, tunah chuan kum 40 nih pawn hrehawm an la ti chuang lo tlat mai lai hi a buaithlak lai chu ni ta ni. A awmzia chuan an nula tlangval laiin nula tlangval lai hian chhungkaw dinna rilru hi kan pu lo hrim hrim. Family siam tur hian kan la in tin tuah lo hrim hrim a, kan tlai tawh thin a ni chu. Chulai chu i tichuan eizawnna ngelnghet nei pawh ni sela, nu leh pa thawh sa a bik takin leirem rap sa an nih phei chuan nupui pasal in neih hi an lo chak lo khawp mai a. Chulaiah chuan mahni nawmsak duhna leh zalenna bo deuh tlat nia inhriatna kha chulai chu eng nge ni mahni helaia mahni mimal nawmsakna ringawt kan indah san lutuk avang hian chu chuan pianpun te chhungkaw din te khang zawng zawng kha a bawh chhe vek ni hian ka hria chung chu chhungkaw dinna kawngah hian harsatna kan tawh ih nasa tak niin ka hria a nawmsak hi kan lo duh khawp mai a ah kan experience ah kan thianpa pakhat pawh hi nupui nei rawh kan ti a an ngaihtuah thin a a thil tih zawng zawng te ti thei tawh lo tur a inngai nge ni sum leh paiah chuan sum dawnna lian tak mai a khawih a nupui neih hi tum lo a ni an mamawh an chhungkua pawhin Khatiang kha an dinhmun a ni. Chutiang ang chu tin nula ah pawh an ni a, e, mahnia kan thiannu pakhat kan fiam phei chu ui hi a inzui tir a, thenawm hnaia dawr te a kal kha. I ui i buaipui ang khan mipa hi chu buaipui la, ui mai mai engmah hre lo pawh i hmangaih thei nih chuan I hmel hriat loh, i hriat chawp pawh ni se i va han hmangaih dawn, mipa han buaipui ni la ka tia. Khatiang deuh hlek khan a bei a kan bei hi chu ngai a ni. Chulai chu ka rilru a awm dan nia. E, a pawimawh laiah chuan nu leh pa ina chhungkua kan inzirtir a, chhungkaw din tura kan fate kan buatsaih hi a lo pawimawh khawp mai. Nichinah kan chhungkua keimah experience ka fanu Chunga ka ngaihdan pawh ka sawi a, kha kan hrethiamin ka ring a. Ih, mahni insawi theihna leh lamah min ngaihsak lo ta ula. Awmzia chuan kan in open zia kha kan fate pawhin hre rawh se. Kan remti a ni tih hi an hriat a pawimawh khawp mai. Chulai te chu kan sawi hawn thiam dan a nia, in ngaihdan a ni ve emaw ka hre chiah lo. A ti ka la. Fiah ngai alawm, a taka sawi khan maw. Nia tunlai thalai a hunlai mil zel hian harsatna hi khawvelah hian a awm vek a, ih hmana an harsatna leh tuna kan harsatna kha in ang lo a nia, ih zirna te pawh kha nia ih zir lem tawh lo ih kut hnathawk Kum tluan tur pawn thingtlang mi tam tak pawhin nupui pasal hi kan innei har hrim hrim mai. Hmachhawp dang nei tawh chuang lo pawh hian hei hi a chen hi a kal deuh emi aw tih tur khan a awm a. Hei lai hi eng tuna kan ngaihthlak ang khan han infuih thar hi chu kan ngai hrim hrim. Pathian thu atangin tin hnam rilru atang pawhin hei hi chu sawi tam a ngai a. Khalai te khan sawi zui leh lawk teh ang. Sawi belh tur a tamin ka ring. Sawi belh tur a tam duh dawn khawpin ka hria ka la. Ka rilru a lian deuh mai chu. Enga tinge Mizo te hian kan fate hi puitlingah kan ngaih har em em tih hi ka rilru awm thin a nia. E hnathawh chungchangah te a ni emaw, nupui pasal nei chungchangah te pawh Tluang an sawi kha tha khawpin ka hria. Kum 18 an nih vel te chuanin nupui pasal nei turah hian kan ngai lo tlangpui. Tin, anmahni thalai ho pawh hian kum 30 thum nga an nih hian chuti vaka senior ah hian an la ngai chuang lo reng reng. KTP ho zingah te han tel ta ila a tleirawl len hian an la leng ziai ziai mai a ni. Nu leh pa te pawn kum 20 30 inkar bawr vel an nih hianin mahni Ke a ding tur ang hianin kan ngai mang lo tam tak chu a fel zual hi chuan awm ve tho a. Amaherawhchu chu nawlpuia kan thlir danah hian kan la ngai puitling teh vak lo a ni. Han sawi ta ila a kohhran te pawh hian hetah hi chuan tih tur kan neiin ka hria. Mihring hi kan inngai puitling har lutuk a. Keini ho ti hian pastor kan han awm ve te pawh hi kum eng emaw chen a lo vei hnu pawh hian a junior hi kan ni reng mai a ni. A chhan chu A pensioner te nena kan inkhai khin kha chuan junior chu kan ni reng lo thei lo ta a. Chutiang deuh hlek chuan nu leh pa te tan chuan fa te kha chu naupang hi ni deuh reng mai a. Mahse, khatiang rual khanin i eizawnna nei thei tawh, nupui pasal nei rual a ni tawh. Sorkarah pawh kum 18 ah hmeichhiain pasal nei thei a, kum 21 ah mipain nupui nei thei a tih te kha a ni a. Khatiang an nih tawh kha chuan mipui tlingah hian ngai ve ila. Decision maker an ni ve tur a ni tih ang zawng te pawh hian ngai ila. Puitlinga kan va ngaih tlat chuan anni pawhin puitling an inngai ve mai dawn. Naupang chhe ṭi ta kan ṭi tlat vang hian engem aw heti nupui pasal neih kan ngaihsak lo te tih te ka rilru chuan a awm deuh ṭhin a. Chuan nichina Pu Tluanga'n an sawi te pawh kha sawi zui tur tam khawp mai. Education te pawh hi a nia. MZU an awm a, MA kan zir hum hum te pawh hi enge aw kan thatpui nge thatpui lo tih te pawh hi ngaihtuah tham a ni tawhin ka hria a. MA an zo vang hian hna an hmu thei tak khawp mai tih hi a tam vak lo a ni chuang a. BA an han zawh hianin kum 20 pakhat hnih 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 thum bawr emaw te lo ni ta se, MA an zawh leh chuan lo pung zel ang pung zel ang a, hna an han zawn chhung vawikhat exam an tling mai lo a, vawi li vawi nga te lo ngai le khatiang a vei a vei kha chuanin an upa lo thei lo kha a nia. Chuvang chuanin kan zirna kal hmangah te pawh hianin kan eizawnna tak tak tur kawk zawnga zirna kan kalpui nasat te hi tulin ka hria a. Hetia BA, MA zir chho put put a, tih tur dang nei vak mang lo avanga zir mai mai thei kan ni ang aw tih te ka rilruah chuan a awm a. Hengah te pawh hianin eizawnna nei hma tur zawnga Ih ngaihtuahna kan sen te a tul khawpin ka hria. Tin ni chin a han sawi tawh bawk, zalen kan duh zalen nih kan duh lutuk te, mahni nawm chenna lam ti mai ang, nawm sakna lam kan dah hmasa lutuk te hi he chhungkaw din kawnga ngaihtuahna kan sen thei lo phahna point chu niin ka hria a. Ih nula pakhat kan hmelhriat ti ve mai ila, senior ve deuh tawh mai hi Pasal a nei dawn leh dawn lo kan zawt a, hei chen hi zalen takin kan lo awm ve tawh a, senior fe hnuah pasal han nei leh te chu tia pasal han nei kha chuanin zalen lo dawn inhriatna kha awm ta a ni. Khatiang ang chi te kha a nih avangin a point pawimawh deuh ka han sawi duh pakhat chu Bible ina chhungkua ngaih pawimawh zia hi hre thar leh ila, chhungkaw din hi ka duh a ka duh lo a, ka duh a ka ti a ka duh lo a ka tih loh tur lam ai maiin Pathian thuin a ngaih pawimawh avangin kei pawhin ka tih tur pawimawh takah ka ngai ve ang a, ka din ve tur a ni. Ti zawng khan ngai ta ila, chhungkaw din kawngah hianin kan infuih inti khanin hma kan sawn thei ang tih chu ka rilruah chuan a awm deuh a ni. Chhungkaw din a fahrin kha hnam hmangaihtu rilru tur a ni. Vai velh ringawt kha hnam hmangaih zia a ni ber lo a. Tin, tam loh chuan a huai theih tak tak bawk lo, a ropui theih bawk lo a maw? Tin, Chhungkaw din loh leh len rei lutuk pawizia lam te pawh inzirtir a ngai. Nakinah chuan leng chul hi kan la buaipui dawn, tar buaipui kan Kan tiang tho buaipui tawh khan. chu ni. Tunah hian Kohhranah pawh hian a tih ngaihna vak chu kan hre lo. Leng chul hi a tih ngaihna vak kan hre lo. An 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 fel lo ve tihna lam a ni lo va, kan sawi zawk a chu ih an lai laklawh ve thin a ni. Engpawh ni se hei bul kan tan dawn a, zirtirna kan pek zel chuan awmzia neiin ka ring a. Hei kei rawng kan bawlna chuan ih inneih a pawimawhna kha chu nga sa a ngai ila. Ih mi tan malsawmna ni rawh. Sorkar hnathawk i nih chuan emaw eizawnna nghet i neih chuan a nghet ve lo hnenah Ka chanvo hi rawn share ve rawh, rawn chang ve rawh, min rawn chanpui ve rawh ti phal ang u. Khatia hmeichhe sorkar hnathawk nei chuan sorkar hnathawk lo pa nei rawh u, mipa pawn khatiang khan zar in zo tawn ang u ka ti thin. Kha kha kawng ro a su chuan ka ring. A tawpnaah hian engtia hma lak tur nge tih kha kan sawi dawn tho a. Tuna kan sawi lai chhungkaw din kawnga harsatna kan tawh leh a chhan tih kha a ni ta. A harsatna zawng kha kan thlur deuh hlek ang a. Kan sawi tawng khan economy ei leh bara into deuhna lam kha kan sawi tawh kha. Kha kha ka ngaihtuah thin a, mipa hi kan nep, Mizoram mipa te hi kan nep. Hmeichhia te neih ngam loh tur hian kan awm deuh ni hian ka hre ve thin a. Kan Kristianna inzirtirna leh Bible-ah pawh hmeichhe lu chu mipa ni tih nih kha maw? Hmeichhe chawm tur chu mipa ni kan kalphungah chuan kha kha ni ta se la. Tin, nichinah i rawn sawi tawh bawk. A hlawh tam tak nei a, sorkar hna pawh ni se, sumdawng pawh ni se, eng pawh thawk se la, nuam ti laklawh i nula nuam ti laklawh hi kan tam ve bawk a. Tin, sawi mawi a ni nge ni lo chu ka hre lo a, tunlaiah Kan rin loh deuh deuhin veng hrang hrangah ih khawpuiah tin thingtlangah te pawh aniang a, damdawi in lam te pawh hi kan chik thin emaw ka chik ru thin a, tawngkam mawi lo ni lo se kan chhungkaw chungah pawh thil thleng thei vek ania, kan fate chungah pawh thil thleng thei vek ania, natna natna tha lo. Kai hi kan awm teuh tawh mai ni. Hetia nalh puak kan hmuh ho zingah hian chuvang chuan kan inhlau tawn te pawh hi a ni ve thei tho a ni maw? Tin, hetah kan han inngaizawng a, inngaihzawn a, a kum tel, a kum hnih te kan han inngaihzawn hian mipa hian hmeichhia hian an inchhunga lawi turin a mizia hi a duh khawp lo te pawh a ni ve thei tho a. Mizo society chu kan hria a, ih enge ni kan indang tawp a awmpui te kan la te nih lem loh chuan chhuat nawh te ngai a maw chuan ah in tihfai te eirawngbawl te naupang buaipui te in lam hna kha nu chanah kan dah deuh a ni. Khatiang ang ti thei lo tura kan ngaih kha chu mipa hian kan it vak ka ring lo. Chutiang bawkin mipa nuna nung lo, patling nuna nung lo tur kha chu hmeichhia pawh hian an it lo mai thei. Khatiang khan tin mizia ka sawi na nih ber chu tin hetah sorkarah pawh kohhranah pawh Company ah pawh NGO ah te pawh nihna kan han nei thliah thliah ta. Hetah hmeichhe nihna sang ve ur a mipa duh chu a aia hnuai ni si. Mahse a chung lama mi mu rem mai bawk si lo. Khatiang tang laklawh kha awm ve theih bawk a ni maw? Tian sawi tawh ang khan hmeichhia chu chhungkaw nu tur a nia, khatiang anga nula laia khawsak loh chuan eng anga kohhranah te kohhran tha laiah te pawh inhmang mah se a senior chho thak thei tih te pawh kan hriat ve hi tha a, amaherawh chu lehlamah chuan a tuam dam nan chuan Kan vengah te pawh a nia, veng hrang hrangah taxi khalh te, two wheeler taxi khalh te, nitin inhlawhfa te pawh hian nupui an nei a, fa pathum, pali, panga te pawh an nei a, tikhan a tirah chuan an berh ve, tikhan sikul te an kal a, tikhan tikhan a hnuah an felfai ve leh mai. Helai bawr hi kan inzirtir na point pawimawh tak tur ning ka hria. A lawmawm e. Sawi dawn ila sawi zel tur a awm a, hei hun te pawh ka lo kal ta viau va. Hmawr bawkna turin khang kan han sawi hrang hrang chu Kodin chungchang a pawimawhna te, pianpun a tul zia te, harsatna te kan han sawi chho va. Hi engtin nge Mizo te hi piang pung zel tura chhungkaw tha din tura an inzirtir ang engtin nge hma kan lak ang tih kha tawi te te in sawi leh dawn ila sawm bik nei lovin hei a duh apiang in sawi la tichuan kan duh tawk dawn hnai dawn nia. Nia, hei a ram leh a sorkar leh a kohhran ang pawn kei kan harh thar chho niin ka hria, Pathian hnathawh pawh niin ka hria, a lawmawm khawp mai. A thenkhat chuan sawi sawi mai la, a sawt lo ang an tia, a sawt khawp mai dawn a. Hei campaign a kan han kalna ah pawh in lo kal avangin insiam tum kan kan insiam miah lo vang ti te, in lo kal har a ni, kan lo insiam hman a, in thusawi hi ngaithlai le chu kan insiam hauh lo ang mawle han ti te. Tin chu mai bakah hei Kohhran hmalakna te kan zawt kual a, ih kan lo phur tlang khawp mai a sinawt thu pawh kan awi a, hei helai ka ka hma awm mai hian ti ta ila, eh Baktawng thingtlang lam veng te pawhin Baktawng veng Kohhran chuanin Sanghnih 24 atangin nau piang pakhatna sang thumin an en a an tanpui a, E, chuan a pahnihna sangli, a pathumna sanga, a palina sing khat. Um, khang kha nia, e, sawlai hual ngo hmunah te pawh, e, a pangana chu singan ti tawp mai ni. I in, chutiang in ti thei dawn mai ka te, pangan nei duh chuanin, e, kan pe em, kan pe mai ang, a, an tia. Khatianga phur tharna kha hei kohhranah ka la khawm a, tam takin. Chuvang chuan tun hma kan tih ngai loh kha hei helai bak eh bak tawng an nia khilai. Kohhran te reuh te khan tiang khan eh an tih theih a nih chuan kan intih hmuh anga. I khalaia hetan sawi na hmasa a pianpun kan sawi a, chhungkaw rual chu in luah tur an hmu lo kan tih te pawh hi kan khati lam zawng kha ka rilru a lo la awm vak lo a. Kan campaign tak tak te chuan e Pathian leh ram tan i chhangchhe tan in luah tir phal in awm em kan tiang a, i Keiin a thlawnin ka lo luah tir ange tih pawh an la awmin ka ring. A nih tur zia chu kha lockdown lai pawh khan mahni in luahtu chu kan ngaidam sup sup mai ni. Khatiang kan ti thei nih chuanin ih khatiang kawng kan harh tak tak chuanin ih a rah kan la seng maiin ka ring. Marawh chu kum hnih khat a seng mai chi lo kum 15 vel a kal a ngai a maw? A khalai te kha kan telh chah ve leng e. Thalai te zingah kan sawi duh chu a bik takin Tunlaiah chuan professional eng emaw eizawnna ngial nghet neih phawt hi kan duh lutuk a, chu chuan chhungkua hi ngai pawimawh hmasa thei lo lai tak hi a ni. Nichinah khan ka sawi tawh a, Pathianin a a mite tih tur neia a koh reng reng nia. A ko a, Pathian duh danin an kal a, a bak hi chu pek belh mai, a pe ve chu ni mai a. Lal Isua sawi chiah kha ni mai. A ram leh a felna zawng hmasa ula, a bak zawng chu tih kha, kha lai thu kha kan ring ngam lo deuh chu a ni. Kan duh a, kan zawng a, eizawnna ngial nghet leh tha kan duh a, eizawnna nghet kan tih pawh kha, eizawnna nghet kan tih hi chuan nia, khang kha kan rilru hian kan tin thup mi zawng zawngin kan nei thei lo a ni. Chu kan eng nge ni kan beiseina chuan min hruai a, min ti khawt lai. Hei ai mah hi chuan chhungkua hi din ila tun hmaa kan pi leh pu kan nu leh pa tena fa neih hma chu fate tha chhawrna hmasa nin tih te kha kan inzirtir tha lei chu ngai ka ti. A tul khawp mai chung chu. I chuti nih loh chuan keina hma ka lak reng chuan tih ang tia tak kha I anmahniin an din ve theihna turin kan zirtirna hun a tlai dawn a ni. Chulai chu generation in hla lutuk kha a awm ve a, nichina ka sawi ang deuh hlek khan kum 30 mai chuan a lo berah mipa hian nupui neih tumin hmeichhia pawh hnih nga aia tlai lo ah hi chuan neih han tum ila chutiang tur chuan kan ngaihtuahna hi kan sen thar hi chu ngai a ni ka ti. Chu chuan thil kawng ro tam tak a suin ka ring, fa neih tam leh tlem tih pawh kha a sawi vek ang. I doctor lam hian An han ti thin a, tuna in fa pawh hi chutiang chuan a dawt leh pian hi chuan a pisil tawh lutuk ang. An han ti tawh dek dek hi chuan kan insiam nghal zel mai hi chu ni tawh ber mai a, ih a uiawm thin in ka hria, chutiang lo deuh hlek chuan Pathian in rem a tih chuan a that thei eng nge ni tam thei ang ber, hranem thei ang ber fa chu pakhat ai tam. A tam hlei hlei tih kha kan inzirtir hi chu ngai a ni. Rawngbawltu mitdel kap vela pawn a tel ang pu kap velan hapui min petu chuan ei tur min pe ang tih ka ring a tia. A dam chhung khan a tui tha tha eiin an sawm an sawm. Hei kan kawm chhak lawkah Pu Zadawla pawh a awm a, a ram leh felna zawng hmasa lang hei chuang hlei nen. Kha kha ni mai. Maw. Kohhran ina sum leh paia kan han tanpui piah lamah khan khi kan lawina leh tan south ah khian kan tih pakhat chu khatianga nau piang an awm chuan Sunday School inkhawm ah hian chawlhni chawhma inkhawm tam lai tak hian a bialtu upa in a tawngtai sak thin. Khatiang te pawh kha Kohhran hian hetiang a pianpun hi tha kan ti hle a ni. A Pathian thu kan ti a, pianphung zel turin kan infui a ni tih kan sawi chhuah kan tarlan na khan pawimawh khawpin ka hria a. I kan sawiah khanin ka rilru awm deuh pakhat chu Khawthlang lam ngaihtuahna hian kan rilru hi kaihruai nasa, individualism kan tih, mahni in chauh in ngaihtuahna i ti mai ang. Ka nawmsak dawn chuan a tha, keiin ka tuipui chuan, keiin tha ka tih chuan a tawk tih ngaihtuahna hi kan rilruah hian a lo intuh thuk ve khawp mai a. Amaherawhchu chu Mizo chu communitarian society kan ni a, huhova thil ti kan ni a, a huhova nung kan ni a. Chuvangin kan kal zel turah pawh hian khatia kan nun chho zel dawn chuan keimah ringawt inngaihtuah lo hianin a community pumpui te hi ngaihtuah ila, hetia ka tih hian kan community tan a tha zel dawn a ni. Tiang chi te kha kan rilru awm phak sela chuanin hma kan sawn phah ka ring a. Tin, Kohhran ang, Kohhran pawh kha community angin sawi ta ila, tin a hnamah pawh kha community angin sawi ta ila, khami future zel ngaihtuah chung khanin hengah hian hma kan lak a ngai a ni tih kha nasa leh zualin inhrilh ila hma kan sawn zel chu ka ring khawp. Tangkai Ulu te hian Tawite khawl a la kan nei sawi deng ve ka hria. Aw kan tunlai khawvelah hian enge ni hetah dinhmun sang deuh a ding te an awm a, chuan a laihawl a hniam deuh te kan awm a. Heta mite khan heta mite khawsak anga khawsak kha kan tum thin a, chutah chuan pawimawh deuh ka hriat chu tirhkoh Paulan rethei a awm dan ka thiam a, hausa a awm dan ka thiam tih kha kan thinlunga nghet taka kan vawn chuan. A tirah nupui fanau nen rethei deuh mai la, nawmsak hun hi a awm ngei ngei ang. Pathian hian min chhan chhuak ngei ngei ang tih ka rin dan a ni. Pawimawh khawp mai. Kha kha ka rilru a lo awm a nia. I chhungkaw din chungchangah pawh mi rethei zawkin mi hausa te inneih dan a va tih ve chiam te kan tum a. Photographer te sawmin tiang khan khawi lai maw shooting han tih ve deuh zel te kan tum a, thil hi kan intih hmuh a, kan tlin tawk a thil tih te hi hreh lo ila maw tin fa kan lo nei anih pawn a ti theihna sikul tha private sikul to tak tak a an kal tir lai khan e keini chu kan tlin ve lo sorkar sikul ah man chawi ngai lo a tih te pawh kha hreh lo ila i Pathian ṭihna nena chhungkua kan in enkawl chuan Pathian zarah kan dam khawchhuah na tur kawng hi chu a kaw ngei ngei dawn tih hi Bible hian min tiam alawm maw? A dik khawp mai kan. Sawi tur a la tam a, amaherawh chu kan sawi seng tak tak lo, kan nileng nileng pawn sawi la kan sawi zo dawnin ka hre lo va, eng pawh ni sela a tul leh hun dangah te pawh kan la sawi leh ang a, e a lawmawm khawp mai a vawiinah en hun hlu tak sengin helaiah sawiho na hun tha tak kan nei a, Pathian pawn mal a sawm ang a, a thlirtute pawn kan sawi bak tam tak i Ngaihtuah zui tur te pawh awm ang a, Pathian rinchhanin chhungkua hi din ila, Pathian thu a ni a, Pathianin kan chhungkua min enkawl ang a, Mizo hnam hi hnam dam rei, hnam ral mai lo tur kan nih theihna turin mawhphurhna kan nei a ni tih a thlirtute pawn ngaihtuahin chutiang chuan he kan programme hi min lo ngaihhlut sak turin kan insawm bawk a ni. Awle, a lawmawm e. I duh tawk ang aw.